Wash me in His precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Tun lai thalai te hian har satna lo thlen changin man mo taka chin fel zung kan du thina thil engemaw kan thlak dang lama wang main kan nuna lungoina fam kim mu kanin be sei thin mi then khat chuan kan har satna chin fel nan kan nu le pa te hnenah tanga in lak hran mai te kan du thina mun thara bultran that be sein kanom na mun kan chua san fo thin siam kan ni dana hian kan lung oi hlei thei lawa kan lan dana te kan nun man dana te kan che na mun thleng point kan lung oi lo fo thin ani kan zirna konga le kan chung ril nuna po lung oi na reng kan mungai lo kan chung rila hian kim lo lian tak awma chu kim lo chu eng thil nge ni ti kan hre thei si lo university pakhata zirlai meichhia hi atrap reng maya ti ngaina an hriat lo wangin anu le pa te an ko saka apa kianga chuan kapa thil engemaw du ka neya ka du hi ka hre si lo wani tia alo hrit ang mai hian mitin hian thil engemaw zon kan nei thawa kan zon ber hresi lo hian kan buai thin ani ber mai mihring te hi pathian an puya siam kan nia pathian tana siam kan ni taksa kan neya he taksa chunga hian kan thlarawa chenga chu kan thlarau tak chu pathian an puya siam ani a ama nena inzom reng tura buat sai ani suala wangin pathian le kan tharau inzom na chu ti chiat alo ni ta a chu wang tak chuan chungrila nun kim lo nia in hriat na kan lo nei ta thin alo ni a enge kan mamo hresi lovin kan nun a beidong fo thina he nun kor hi no kha tumin khovel thila lungoina kan zonga rui hlo chi sang le mi pat mei chiat na lama kan tlana hlo tlin na le thil ti theina kan tui hala sum le pai le ro hludang te kan thin ma se chung zong chu nei ma ila kan nun ruak no khana tur alo reng lova atopa chuan a ma aya nun ruak le hre om zokin kan lo om le fo thin ani kan zon ber hi pathian ani ti kan hriat lo tlata wangin lungoina le ha damna tak kan hmu thei ngai lowanga pathian hnena kan nun kan hlan ma chuan nun om zia kan zon thin na konga po kan hlo tling ngai don lo ani kan nun hilali su Krista hnena kan hlan angai ni Rolling Stone ho hlasak lungoina fam kim ka hmulo ti hla hi thalai ten an ngai thana salea mi sangtam takte hi lungoina hmulo awak vel kan ni eng thil po ti ila reilo te ta na hlimna le nom sakna chu kan hmu ve mai thei Bible in sualna hian reilo te ta hlimna chau min thlen thin thu min thrila atopa chuan chu hlimna chu alo chuaya kan beidon na ruama bok kan lut le thin alo ni inuna lungoina izonga inunin omzia nei sela ti po idu hleya ma se I musilo thil engemaw chakin irela trama I hriat lo chakin ituya halani London no pangkum som parok mi hi oma ina tanga tlan bo ania Glasgow atanga London kalna tur ticket po anei lo London a nun nuam zok anei be sein a in le a chung kwa atlan bo san thu chanchin bua anron chua chu tiang chu tun lai thang thar te har sat na le buaina lian berani
ma ni in chua sana tlan bo ching an tam lutuk Bible fa patlan bo chanchin kan hmu po khan anun dana lung oina a hmulawa apa hnenah kalin ama ain enkol mai adu thu te anin chu chua sana khovel mun ranga thil thar va tem chin achak thu te a hrila mitam tak chuan mun ranga an lung oina tur an zonga an mu zo thin lo he fa patan bo po hian apa hnenah tanga a ro chan ai alak zong chu khopuya awa khoral ta vek maya ro hlu ani tlata wangin thian po tam tak anei thuaya midang te mit mua po nom mel takena khosa chhota a nima sela atopa sumle pai alo khoral zowa alungai na ni alo in tran le ta ro hlu ma chuan tur anei to lo wangin a thian ten an kalsan zota ani apa le achung kolaka helin thil thalo hoi zongin ke apena atopa chuan asual man chu amuta a beidong le shom takena oma re thei tak le tran pui ngai ni tin ahun amang ta thin alo ni mishing ten pathian kan tlan san reng hian buaina kan ba chon ngei thin achang chuan kan buaina te hi alo thleng ngal vut lawa nima sela pathian kan phat sana wangin kan chunga har satna lo thleng ngei thin ani fa patlan bo po khan asum le pai a khoral nu kha chuan a thian ten an tlan chiat san veka hlut na reng anei to lo chu wangin pathian an puya siam mishing tharau nei kan nia he khovela kan tharau ta na lung oina kan zong mai thin hi kan ti fu lo lian ber te zingami ani Bible chuan pathian nei tu ta chu an tlak cham ngai lo tur zia min hrilani zirmi te chuan America ram ro puya khuan zungol veina hian mitam tak aswat thu an mu chuaka damdoi le rui hlo dang te po in mihring nun ati chena sa ema kum tin mai hian mi sing ni sang nga chuang zetin zurui chunga lir thei khal in che sualna an thlen fo thina an nun na hial an chan pha thin ani ngai tuana phim pu hlei theilo khopin min siam thin ti kan hriat reng apoimo ani khovela har sana thleng mek te ramle hnam in buaina kan to mek te po kan ngai tu thiam to lova khotlang le chung kwa te kan mi mal nun thewa po kan har satna te hi sualin kan ngai tu na ati boi fo thina wangin kan mu thiam to thin lo ani korin thon ni bunglia chuan nima sela kan chanchin tha hi khuwa om chuan boral me ka te hian ani khuwa om ni Krista pathian an pui aro pui zia chanchin tha enga chuan an mani achun en theilo na turin chunga te chuan he khovel pathian hian ringlo teril ru ati delta a ti kan hmuwa setana hian kan ngai tu na le ril ru mit ati del thina chuwang tak chuan ril ru in hong takin pathian nen kan pan theilo thina ni lali suwa mutur hian mishing fin na le thiam na manga zon chi ani lawa tin kan ril ru hi sualin ati buai to wangin phim taka I sualam hoipo har sato kan mit delna ta zalen na kan mu thei nan le ril rungai to na mit var kan nei thei nan tharau thiang hlim na tho kan mamo em ani mishing tharau nun hi azau ema khovel thila no kha mai chi ani lo mi in khovel hi pumin nei sela a tharau nun chan si sela enge tan so tang kha I taksa om I tharau kha
khovel thil zong ai point apoi mo zoka achunga khan mo phurna lian tak inei ni khovel a thil ro puile hausakna belkhom ai po in mi pakhat lek tharau nun hi a hlu zok ti kan hriat apoi mo Pathian in ama an puin min siama atan kan hlu em ani ti kan hretlat tur ani mi maltin te hi a hran thewin Pathian in min hmangai bik veka kan sual na le kan bo chian na te tam hle ma se lalpan min hmangai ni eng ang mi po ni la min chan dam na turin lal isua aron tira kan tan cross a thikop hialin lo tur ta a chu min hmangai wanga ni ti kan hriat reng apoimo ani mi in sual khoi chuan sual boy atlulu thina ataksa thinlung le tharau te po sual boy an tang thin fapatan bo po khan sual tam tak a khoya sual boy a tang to a ane zong a khoral vek to wangin eitur alo mamo ta sia mi vok chopeturin lo lama ain lo ta ni ti kan hmuwa he tlangwal hian aril tram ma wangin vokin anei thin englo kom te po ei ve mai adu ta a mi hausa tak fapa nun nuam le hadam taka mang thei khan vok zinga vok ang lekin hun mang ta ni hetiang deuh hian tun lai kan thalai tam tak poin khovel nuam le hadam zok kan na lama nun beidong le sheom tak kan char chuaka rethei rengin kan nun kan mang thin then khat pei chuan ma ni in ti hlum hial du na te po kan nei thin sualama ke kan pe na kanin phal rai che hian khwar khurum thuk taka kan tlulut thina din mun niam le za pui taka kan lo ding ta thina ni kan tharau hi engin nge hno kha kan tum thin sum le pai hausak na te ming than na le nula tlangwal nom na te hian in chun kha kan tum thinem thiam na le fin na te kan zong na sa ema mi then khat phei chuan nu le pa te sum le pai mangin anzir thei zong ziran tuma university a kum upat thlengin an kal thin chutiang khovel thil mang chuan kan tharau nun hi no kha kan lo tum fo thin fapatan bo khan vok zinga hun a man lain ain ngai tu a ain hre chuak ta ani ti bible a kan hmuwa tun huna po hian tharau thiang hlimin in hnenah thu a soi meka in hre chuak turin ingai tu nei mang ve theini Pathian hlat takai oma nangma po in shelo ani mai thei tun huna hian in hre chuak turin tran lo la vela ka duni luka bung som panga chang som pasari tanga som pakwa tin ain hria chua vele kapa hnenah in hlo fa te chu ei sen lovani an tam vei nen keila chu heta ril tramin ka thi don sia ka thowanga kapa hnenah ka kalanga a hnenah kapa wala mi chunga le nangma mit muwa thil ka ti suale ifapa vuat tlak kanitalove i hnenah in hlo fa pakhat angin mi siam vero katiang atia ti in fapatlan bowin apa hnenah pandan kan hmuwa khoi muna pom la thola lali suan hen thleng turin lo kir la inun zong a hnenah in pumpek turin ke penang che ril rumu mal nei lo on lampo nei chuang lowa nung mai tur kan ni lowa du thlan tur pani kan nei Pathian chia hlo kan ni lo chuan setana boy kan ni mathaya bungruk chang somni palia lali suan tu man ho tu pani rongan bol kop thelo pakhat huain pakhat anduang ani lo le pakhat tanin pakhat an musitang Pathian le sumrong in bol kop thelo ve
tí na lo soya kan du zong aya isua du zong kan da ma sak fo angai ni kong peng thuama kan ding me ka du than na fel tak kan siama hun to kong zau tak thina kong oma ale lama kong zim le har sa tak nun na kong ni sia ombok lali suan nei tu ta chuan kong zau lam kan than a thiang lo kong zim le har sa zo kan zo atul thin chu tak chu Christian ni a har sat na lai ani lali suwa zui hi thil ol sam ani lawa har sat na le shem na tam tak akeng telve ani Christian dik tak niya kan nun puma lali suwa zui tu ni tur chuan a har sat chang tam ema kan kong zo po akhir khan viau thinang tu nai nun le hun local zel tura po mal som nai dong du ni chuan inun khalali suan hnenah lo hlan la a ang chunga lo tlulut vela Pathian hnenah an nun hlan tu te ruala ike pen ve turin loin buat sai vero le turong ngei bol don eng kong ngei zo don idu thlan na fel taka isiam a poimo kong zim lam hi chatuan nun na kong ani awangin lali suwa cross bula thing thila isual thupa choin ilal le chandam tu tan lali suwa hi lo pom ve ta che Pathian in mangai na ne na ngak reng chea alo kuang ko don che ni Isaya bung som nga panga chang sari misuak sual chuan om dan chu ban san sela mi fello chuan a ngai tu te chu ban san bok ro se lalpa hnenah kir le ro se ti chuan anin alo khong ayang kan Pathian hnenah kir le ro se ani nangai dam na sakhop don sia lalpa na thu mal som ro se